Moran chu a office a lo omin a assistant chuan a thil zuna hmu thu le jinian hmeichhe hnai tak thalak chu a pe a nangma nen inin angkhop mai in mit chu a han ti nga la a han en chuan Moran chuan engi mongai to chwa aneya a assistant ne na chuan a hma a jinian ni na vel kha kan chui kha thil dik chia lowe mo rin hlel a omem ati a omina sha lo thu le an mi roi ama kidnap tu te kha an ni ngot lo chuan ati a Moran chuan an ni kha ka hmu anga ya ni ati a zan lo ni chuan ami roi te kha mun pakhata hian na hmu a an ne na chuan zo na azota thu dik chu soyan she ve li a ma se Moran chuan in soi du lo ni chuan ka poisa pek cheu kha ka du le tang ati ta ka chuan an zinga mi pakhat chuan ole khatia min roi lai khan hawjinian khan alo sheve a keimani ashana min hmu in poisa min pek bela ati a ti chuan Moran chuan a thiam chho ta bok ina ava ho chuan jinian chuan ei tur lo pe ka tuma ma se kalpel mai tum chu lo ti dingin thil dik lo omem ni ati a ani chuan ka chaw deuh mai ani ti in lim lo mel deuh hian lo soya jinian chuan i pasal ka ni to a engpo ka chungai soi theiania zep nei lawin ati chuan Moran chuan ole nangpo kalaka ze pakhat tali neyem ati chuan jinian chuan thil danglo soi chu atuma Moran thin rim chu akal ta dai jinian ril ru ha chu klapa kalin zuwa ina ama a zi cheng mu nu president ro khalo kalin jinian ne na chuan engeng emo aron soya ani na athup chungchang vel te le Moranin sha se engtin nge angayang ti vel te chu asoya nga thapei to lawin jinian chuan engchia ngei du ati chuan chu nu chuan kan company le in company hi inzom tir ka du ani Jens group ai kan chafe ania ati chuan jinian chuan dingin tilo phot mayang ati a chuti a chu nu chuan rem changa la in alo plan veka ava boluya chuti anom chu camera in mi pakhat hian alo lak saka an thla chu thin rim deuh chuan jinian chu akal ta dai Moran po chu a assistant nen lawin bia in jinian hian a hma chang min nei lo tum ve reng ani enge chani theyang ati chuan a assistant chuan tiang hi chu a thalo tlang pui alo ti a chuti mek lain mi pakhat ron lutin boina thu asoya man hmu dewin an chuak ngal pon an thlen chuan Moran chuan phone call adonga a han la chu miss luo kha lo ni in biak zeu zeu an ngai to tur thu le an number te chu in shaton turin alo soi ve a ti chuan a mi sha chu Jamison ani thu a soi tel nga la ada nu chuan thala kharon thonin Jamison chu jinian ani ti an sheta bok a office lampan chuan an vakal vata alu ma chuan a han ngai thla a Miss Luo Khan thil alo soi meka Jamison ti ming lam tel chuan ava hong thut chu jinia na hmu chuan thin rim dewin engwangin nge he nu hian Jamison ti a ko che engthil nge kalaka ze pi nei ti in a ang tawaka jinian chu a han dinga Moran ka ti palani ka shilwat lo chea Jamison chu ka ni e ma se ati chuan Moran chuan ngai thadu lawin akal san da ya zui ve ngalin chan chata ka nei lom min ngai thla sham ro ti ina zui ve zela avati din nu po chuan Moran thin rim chu anasa ema thil a soi pui thei tak tak law jinian te na chuan kan design po ali kaut kha idu ang takin ati a jinian chuan chutianga engma in nam hnoi na ka nei law tak zet alo ti a mase Moran chuan akal san ta tho chuti anun dan chu Miss Luo Khan video lo la in je cheng hne na avathona ani point lo en ve zel pon han chuak chu an design li kau ta wang khan media thleng to anyang Fenty group po in an stock na sa taka atlak nyam pha thu an lo shila chutianga na sa chuan elo alo thlen to ati a Moran chuan jinian po rel runom lo deuh hian lo oma a assistant lo kalin thil omsia te aron shila FUY lam in nam hnoi theian ni arin thu te chu asoya jinian chuan chui chang turin alo ti le a chu mai ba ka Mr. Wang nen meeting lo ra manang che ati ngal bok
moran chuan apate ava mu in enge plenty te azota an factory atlo to lo thule ro man na dang an ngai thu chu alo soya apate chuan Mr. Wang lo ko mu in an group chu ani hian apui thei ngei tur thu chu alo shila Zi cheng le muran chuan Mr. Wang lo kal tur chu an lo nga ka Zi cheng chuan thatta ka dor turin alo fuya aron thlen chuan alo loma Zi cheng chuan I local chu kan lom hle mai red wine ingai na ti kalo sha a kalo order to e alo ti a Mr. Wang po alo lom thiam hle maya an pani chuan anin me thu te asoya Zi cheng la chuan mi poina soi fawalom alo ti ve bok chuti la takin zinian ron thlengin Mr. Wang ne na chuan anni te chu unawa lo mani alo ti a moran chuan unaw dik takan ni lo thu le thisena inzom na anni lo thu chu alo soi ve a moran ne na chuan jinian chuan Mr. Wang nen tho dun idu ti soilang chuan kapui thei ring che asin kan thok dun sa a alo ti a ani chuan achul lo alo ti ve tlat moran chuan Mr. Wang ne na chuan kan som na ingai poimu a kalom lu tuke ma se min lo she thiam la a han ti a akala Zi cheng po chuan Mr. Wang chu in chung lama alu puya moran kal chu jinian chuan lo dangin ma se moran chuan akut lo thing thla in inek lo turine ka ni ti in asoya akal tadai anunga chuan jinian chuan azui ve zela Corridora chuan in pot phein jinian chuan banga chuan a han nem beta moran po chuan min tharo alo ti ve bok jinian chuan hetiang in hlathi anga yem ni engwangin nge Mr. Wang bula khan janji chengnen khan khatianga in soi ati a moran la chuan thin rim zet hian thu dikalom ka soi ani nen khan thisen inzom na kan nei hleinem ati a jinian chuan ani kha ilo du debem ni ati chuan o ati vin shepa chu vele jinian thin rim chuan a fop ta ringuta moran la alo changna samaye in la shangin anin hnial chu a top hlei thei me ulaw jinian chuan ti luina chuan akis de a Zi cheng lo lang ve che in ava pot shanga jinian ne na chuan izak lawem ni zana chate talan tir ta che in kara engma om to lawani lom ni alo ti a jinian chuan nangkha lowin ro su ti ya a han pan le chu moran chuan lo nemin atok zan in chang hian kanin kar thil thu hi ato veke ti in a ang shepa thin rim deuin akal ta dai in ho tur chu akota moran chu jinian chuan lo nga ka Zi cheng chuan lo thla ho hi ani chutia anwa mu chu jinian chuan zuin moran min ngai tharo ilaka nat na kalo siamani chuan apoi ka tiltuk min ngai dam sham ro ati a ani chuan alo be thadu vak law in chunga avaluta chuti lain Zi cheng nen chuan an lo in bia a aron chwale chuan paper hi ron kengin hei hi kanin chen na tur lekha ni hi sai nang che ti ina pe a jinian chuan lo du lowin a paper ken chu a pot thera a teu lo mai ke hian engtika ma ka chen ngai lawang che ati a paper noi chu a the dara moran chuan ti ngai na she lowin thin rim dewin alu san le top Zi cheng chuan jinian ne na chuan Mr. Hu hetai omring hi a chaber lowin ka sia tunang huna alo ti a jinian chuan isoi tura omlo alo ti mak an chuak chu kong le lama akal tur chu Zi cheng chuan lo po dingin khalam kha parking ani hleinem ati a ani chuan moran in pia cha chu a lei thu alo shila akal ngal Zi cheng chuan angei mel hle le ngala jinian chu bara alo oma a assistant khan lo kolin a thil chui chu a mu to thu le poisa ho chu janji cheng account na alu vet thu alo shila jinian chuan a ril ru chuan ole ama alo ni nge ye ati a moran po abathara thil lo en fel me ka message don chu a ena Zi cheng ne na chang ni in zana bara kalpuya aron soma inti thoveng turin moran po chuan alo pom ve mai daring sat a han ti chuan dara ta karon lamdon chenya alo ti a Zi cheng chuan ikuki siam po ka echa khop mai ati a moran chuan thil she chhuakin ole ti in changa ti chuan a assistant kolin cookie lo ba sai turin ati ngal
Jinian chuan moran te in mavel chu alo fang kwa la geta lutin a paper po thler te kha a han ena chumi zinga chuan an design layout kha a mutela enge mo shat nein akal ngal zana lo ni chuan bara chuan ji cheng le moran chu an lo oma nuam chu an ti ve hle moran chuan hetianga ka kal lo na po ka she to lo local selfie la ati a thate chu an la a moran chuan an pik chu a posa ji cheng chuan cookie chu ilo ke ngem ati chuan ngai to vak lo chuan o ati thwa ka a han pe a chin te chu a tuyem ati chuan tuilu tuk ti in lo chang ve mai ko la don wang chuan moran chuan le lam hoin a han pika thin rim deuh hian i boina omlo min lo besu ati deuh bor bora chutia a hoilai chuan ji cheng chuan a intura thil engemaw a pol zewa a biak zo chuan inila ti in zu chu an induna a nu re vak lawa chuan moran chu ni khoshe lawa om deuh ngal main ji cheng chuan engemaw tak tuma nei ani Zinian po lo thlengin bar chu a han en kwal vela moran cookie ken kha mu in man mu deuhin atlan chuak le ngal ji cheng chuan moran ni khoshe lo chu ruma hian lo lu pui tum meka Zinian chuan va mu in moran chu avala shangwat ji cheng ne na chuan engi mo thil chlo thlenga ni chuan ka chwa ho lawang che ti in moran chu apoma akal pui tadai moran ron har chuan Zinian lo oma wang chuan tingi hetai om khonge kanom na hi ati a Zinian chuan thin rim deuh tak hian local man lo lang chuan kha pa khan ilaka engthile mo ati yang isha thiam lawem ni alo ti a moran chuan thopa chuan I boi tur omlo alo ti ve mak kalatum chu Zinianin lo nam tlu in khuma chuan ka bon tur chu ome ti in a bo a moran thin rim chuan anem ve a I a to emni ti in anem sona real runat mil taka a han om chu Zinian chuan ti hian lo om ro ka lo let li ang ti in a chwa san ta ngal moran chuan a rui lai ji cheng thil soi room number ka she chuakin chu room a nge chuan Miss Luo kha lo omin ji cheng a han luta Miss Luo ne na chuan nang hi ani tero Zinian kan nom na shil tu ati a ani po chuan zeb lo chuan ni e ka ni alom shilowilang chuan khanu nen khan hunin mangdun to nge yang chu alo ti a ani hian ji cheng hi alo du ve renga ji cheng chu a thin rim hle a chu nu chuan enge khanu ai ke ka that lo na ati ve a ani na chuan a ang shep moran churon kalin room pona chang chuan an chong chu alo sha a phone phorin a record wat Miss Luo chuan an design po kha nangma ti li ka ta ni kha chu mai ba ka FEY poisa bo zong zong po nangman nei ti ka sia chu wang chuan ke aya imamo hi he khovela an omlo ati chiama chutia moran thil record chu Zinian chuan ron ti phu zokin thoman siama room chunga om ten an sia ang ti hlau takin moran chuan a kal son pui wat an liam cha chuan ji cheng te po an lo dak chuaka an thom sha chu tunge ti sha tan tum bok moran te panni chuan in lam chu panin ngoi rengin anin suya an luta Zinian chu ron chong masa in moran engi motak soi tur inei lawem ni ati a ani po in nangpon inei lawem ni ati ve a Zinian chuan neye ama hotela I assistant ne na in bia kha kalo sia ati in an plan te chu alo shevek hi alo ni moran chuan ani kidnap vel te kha ati chuan Zinian chuan o kha po kha in plan ka sha lo wangin imiroi te kha mu in poisa aya tam ka pe a ka du angin ka che tirani ati le a moran chuan ani tinge ini na dik tak ka lakai thup ati chuan Zinian chuan soi she mel le a ma se lo hoi chuakin ni e nang nen hian ama in high school kan kal lai changin kanin she to ani ti in an chung chang chu asoi chana moran le Zinian te chu classmate ni thinin anin sha tir na po moran in Zinian cookie a sut bak wang ani a in thiam lo chuan ama na siam saka a peta a chuta chang chuan in she chawin moran chu le ka thiam thei tak ni in a classmate te a zir tir thina ma se Zinian ni ro thiam thei lo tak ni in chu moran in lo sha chuan thiam lo anei te zo turin ati a anin zir tir thin tabok match competition and boss sai chu enin
an don tur nau te lem chu moran chuan a cute e ka du reuh lutuk ati kha she rengin jinian chuan pakhat na ni in a donga moran chu a peta nge chumi ni chuan thla an la duna jinian chuan thla ho turin a intiama an pahnih chuan an hlim dun hle ma se chumi ni chuan moran chu a pai na ron lam hlau maya jinian po moran paroi then khaten moran chu hnai to lo turin an lo ti a ma se an ni chu atlan san thei hlau maya vanwa thlak takin moran pa kar khalma atak ron lang thutin khawang khan an lo accident ani chung han soi zo chu jinian po ami tuet la ve hiala moran hne na chuan khawang kha ani ilaka ka ni na diktak ka thup ka in thiam thei ngai si lawa in accident kha keima thlen tirani ma se ka du em wang che in ka hla thei si lo che a ka ni na ka thla ka chu ka ni na thar nen chuan nun bul chen chata nangma nen po atira changa in sha chatle ka du wanga ni ati a moran hne na chuan min ngai dam thengem ati chuan ani pon mi tuit la chungin alo dinga kha accident kha athiam la hul hwala ni lo thule ama jinian po chu victim ani ve thau thu chu asoya angai dam thu te nen chuan jinian chuan ole zante tlai towa ha dam imamo mutuile ati a moran po chuan mutuile alo ti ve mai jinian chu le lam han hoya kalatum chu moran chuan a hming a phun sapri a shita a ti chuan an lampan chuan atlan pheya avakwa chot moran po chuan lo kwa let ve a anin ngai to hle ti chuan anin fop zui tabok zing alo ni chuan jinian te chu an lo mudu na in serial chung hian jinian ron har masa in moran chu a han chu vela ani po alo hara nuam chu an ti dun hle pon balkonia chuan moran chuan jinian alo te kwal vela nuam an ti dun hle chutia moran na a thok chu a in turken sakin a study room a jinian han chawa alo mu thluna samai atlu chep tia avaman mana I chawani kha mu to ang ati a moran chuan min pum tharo alo ti a apom ve ngal mai sin dang ron langin moran chu assistant chuan thu vel lo shila fanti le FUY aruka anin thopui moi thai thu vel chu ji cheng lo lu tur chuan a sheve man moran chuan lo welcome vatin a han thu a assistant chuan nu chuan ji chen chuan janjakil puya te asoma ani poina lo hnia lem lo chu mai ba ka chung ko in mu kho marwa man thu shilin local ve ngei turin a som nge a moran po chuan local ngei tur thu a shila ti chuan ji chen po a chhuak ve ta ngal ji chen chhuak chu assistant ne na fenti le FUY an thok du nem ti lo chui ro ti in thu chu a pe ngala jinian po chuan president kin tla cheta khalo mu in a poisa zong zong lu na sha thu a shila a paper ken chulak mai han tuma message nian chuan thil min ti sakanga yang ati chuan ole ti in paper chu ala a akal ta ngal dai moran chuan na alo thoka aril ro seng na sa in nuam po ati hmel hle message dona han ena jenian lo ni in zanjakil dun puya alo soma mase moran chuan je cheng nen anei dun tur thu alo shila jenian chuan in mutur adu to vak lo wang chuan sticker hi arun thona moran po anui pha nge zana lo ni chuan moran chu lo in ready to in chu atum chu elevator hong chu jenian lo langin inge hetai ti ati a kalo lam don che alo ti moran chuan je cheng nen plan kan nei ka ti kha ti ma se ikal ka phal lo ati tlat maya an pi achang je chen ron kalan mu wang chuan moran chuan anem lut ngal wat je cheng po a assistant khan lo be boyin fenti le FUY an tho dun lo thu chu aron shila elevator chunga chuan an pahni chuan anom de urenga moran chuan je cheng somna te chu ashila nakin loka chung ko in mu kho man nei tur thu te nen chuan chumini chu lo ni in an mi som te po in no man lo ti mel hle a je cheng chu ron kalin pangpar bor hi aron kenga moran lama kalin aching chi a moran min nei du angem ati a zungbuna ron phorbok apa point moran hne na chuan lo rim ti tur chuan alo ti ve meka message ni an ron langa a hne na chuan moran nen an la in chen lo thu te chu aron soya chu mai ba ka je cheng te in biak na ka han play in
apa po chuan na sa ati hmel hle chu mai baka president kin kha an kawa ji cheng lokten omzia te aron soya ji cheng chuan in soi thiama han tum paule omzia omlo jinian chuan police an lo kalalom nakina ala chiang mayang alo ti a ji cheng chu apa chuan nam sokin iloten omhle mai nang angfa kalola che hi poika ti ani ati a ti chuan ji cheng chuan moran te pahni churum de wina mela an shwai kyang tabok moran chuan apate hne na chuan engpo thleng se chung ko an ni reng tur thu a shila jinian chuan enge ngai to engkima fel to ati chuan moran chuan hetiang hian to pangti ngai na ka shelo re re alo ti a anin kwa tawong wonga moran te group point ma an son zela fashion show an ba sai tura an lo in pwa cha na sa hle kola don le chuan ji chengan athil ti swala pom thu hi alo ni a ti chuan fashion show an nei chana an core design thar berte an model te chuan an lo ha chhuaka an moi hlom hle jinyan ngei po arun wak ve a ma se man model me che pakhat lokalin moran hne na an model mei che pakhat alo la kal lo thu aron shila moran chuan midang chong mai turin arem chang zo kim ati pon an om lo thu chu alo shila ama chu model ne nan penin ang deuh tho wangin kal mai tur chuan an ti a an pot lui tabok ti chuan kormoi tak tak ha chuan an lo kal li a moran po aron kal ve a show chu zoin an kun ruala sin dang ron lang le in jinyan le moran te an lo langa jinyan chuan ko dum na zet ha in ro sen moi tak hi anin ka ra oma ti chuan jinyan chuan mi puile moran ma a chuan kan bu chen na kha do ta ni ti chu ka sia ma se kanin du na ataka tu na hian dan angin kanin nei ti po ka sia ma se thataka do tel hau lo bul chen ka du ani ti in moran min nei du angem ati a an tun manun te aron lang roi roya moran po chuan lo pomin o kana yang che ti in akuta pe a zongbun anin bun tir tabok mi pui ho pu an lo lom hle a kutan beng ta dur dur an pahni chuan in ko in anin kis tabok atop ta